oh tu na hian brown lake bula bike Hrang vai hona sui zia chu a chan po om lo mas man kum vel khanin khria ba brown lake ka hian motor accident oma ta chuanin mi po burol nom nuala ta chuan bike Hrang an tia anei tu pakhat chu apaka mas chu bike chu Hrang an tia vai tu se me kan tia vai tu se me chu oi chi po ni lo mo mi zo kan ne kan fi ngai tur ni mo mi zo tha pasal tha kan ne kan fi tur ni chen zo hin ti kan fi do na kan oi chi lo ni vai tu se chu nuar de thina movie vela te pon nuar tu ma se zan kan rui lo mo kan fly lo mo kan chi an tur ni e bike Hrang hi kan em ngai tur ni at kan chi an tur ni no lom ni an si kha tu lom ni sai se mo ai chabi pom si lo wan chu ne ting an ti chabi lo an ti start lo tu ti ro an hlau ve em vai ho hi oh a bike chen lo khian hi ba ro nor bu di an lung ri vat ma le ma in chabi om si lo wa ka khalo ngi om se chu amen lo nung ve ngot thil mok do ni en chen chabi khain bolo mo vô lo hey chabi